Mom gonna eat? Mm. You- September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Hi guys, ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a, vawiin chu hei huanah khan hna ka thak dawn a, kan rawn live ka rawn live zuai tawh kha maw mahse tui signal kha chhiat em vang khanin ka live thei lo a, nangmahni tan heng zawng zawng hi ka kit ka ka chep ka pawt chhuak vek dawn ni chu ti tep mai teng chuanin ih englo hna ka thawk mek dawn ka thawk dawn a kan lo ka lo lang zel ang aw ka thawhna te in lo en ve zel dawn nia aw. Ui hei ka phone a rawn ri hlo mai a kan pick up lawk nge aw ui ha tunge a call hlir tam tawp hei ngaw rawh u hello Bye bye ui ha ui ha in va han fel hlawm em em ti hian eng nge group te in rawn siam deuh nge eng nge in awm dan hi in rawn in call ve tawp nge. Hei min rawn call hlawl mai keipawh. A ni maw? Ui ha, in van fel em em mahse. I fans te tangin. Enge nachin khanin ka live te kha in lo en ve em? Aw en e, vawiin enge i ti a? Ui ha, ui ka live kha kha ka rawn ti zuai a ta a tan muah muah kha hei lai vel phei hi hre em? Hna ka thawk dawn a heng lai velah hian maw? Kan ti lang ve reng reng chau pawhin ti em? Hei ka ti lang dawn chau. Chhungte a. Aw hnathawk in an kal khawiah nge an zin anga India maw? Lalrina hi chu ka hre tawh che a hma khan kan live a midang ho kha tute nge in nia in hmel ka hmu thei lo then kha. In va chhe lo hlawm ve a in va han fel tak. E Numarawi chu real life ah kan hmu ta maw kha va chhe lo ve u hmangaih lah a nu hmangaih a ni khu lai a thim vek khu tunge thim vek khu. Hei i video te kan lo en thin a group atang khan hei kan in hmelhriat chho a call ang u kan tia kan phur thut a kan rawn call che Oi ka van lawm video i lo siam mek ami. Hei ka siam mek a video lang ve mai ro aw ka record vek chau nia. Eng a kan nil chu sia. A nu ma ngai chu a a taka ka inhmu ta lawlh mai a ha. Nia i thawk nasa tawh em? Hei ka i ka chaw ka ei zo chauh chin a ka live kha in lo en ve em? Aw en e. Khata khan ka la live ka pa kha ka duh sia signal kha man tha lo tuk a chuvangin ka la thawk tan lo a maw ih ti hianin nangmahni en lo hianin ih hna ka thawk pang a in video pah ila duh leh lo tawng ula ti rawh u min thawhpui ven mai lawm. Hei numa ro i phei hi chuan maw U Des nangmah lo sawi tur a hre lo. A ni maw? Hei i video en lo chuan a awm thei lo va hei. Numa ro chu nangmah chunga chi. Nangmah sawi a hmu chak lutuk che a kan rawn call che nih hi. A ni chu i chung chiah mi khi ni maw numa ro i chu chuan hmangaih leh lampang. Aw ni chu tunge lang lo hi lo tawng tir ve tho ula. Lo tawng ve tho se. Umm van fel tak aw. Ui ka nui ring tua ṭhelo ho in mi ang lo min ti tih ka hlau. In van fel tak. A ti buai lo ve in duh chuanin hei min la be thei tho a hna ka thawk pang a min pui ve a ni mai lo in duh em? Ale. Wonder if God got a plan for everyone I wonder if I could take a second run Cause I carry on getting sad and getting stuck What I wouldn't give for a life that doesn't suck I'm a moving target I never finish what I've started I'm a moving target But if I stop moving then I'll have to face myself I don't wanna face myself I don't wanna face myself. don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face my, face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. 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 We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so Hei hi a to chak lutuk a heng lai hnim hi aw bual an thlak ang chi kha. A rul te awm lo tur ah ngai ila in lo ran nung neuh neuh hi chu awm ve a mahse pangang leh rul vel a awm loh kha chuanin a dik vek tur ah ngai mai ang. Chhe chhung chhung te sam nen ka hah tak a lum tawl tuk a ni saw tawl tawh a very hot ang type kha a ni tawh a. Ka hah lutuk a va han lum ve aw tawh rawh Thosi ti tam hrim hrim a hei hi maw a awm vak vak pawh hi tul lo tah hian sawtah kawngpuiah ka va dah phei leh ngai dawn a heng ka tih ho hi maw ka cheh thlak ho hi heng hnim hi a thap lutuk a na a nih chu khawih pawh hi. Ka thak leh luai luai a man chhung chu a bual fai anga zia ve leh in zia ve leh in chu ang mai a. Hnathawh lai mek mek in pang ka la hmu zui khu hlau tawp a ni mai lian ropui hlau teh mai nia ka thaw hlawlh hlawlh lian khawp mai. Ta hei fai ta uar tawh ta maw saw lampang saw ni dangah ka nei anga chhan chu ni sa tawh sia hrawh am vel tawh chuan helai ih huan hi ka ti fai tawh bawk a he lampang hi ka ti leng a hei ka tih tawh ho te chuan helai pawh kan ti fai vek tawh a chuan helai hi ni leh mai a peih saw lamah ka thial phei ang a. Chuan hemi a huan chhung tak hi chu tomato nen hian a inzam khawm vek tawh vang tih chhiat ka hlau se ti hian ka dah rih mai eng emaw ka hrethiam chiah lo a khawnge cut tur khawnge cut loh tur pangang ka hmu tang phei kha chuan ka hlau tawh lutuk a ka peih phawt ang e heng hnah ho hi aw hei chawi phei chuih chuih ta ang chu va hahthlak ve sawtah sawn ka dahna hlui sa a awm a maw. Hei hi tah hian hei lo ro vek tawh a hian tang ka dah leh tawp mai dawn a ni maw chuan heng lampang pawh hi heng lam huan pawh hi thlawh hi chu hun tawh a tihfai vel hi chu mahse khuai an tam lutuk a maw hei pangpar vel hi an ei nih chu khuai ho khan chuvangin tih theih lutuk lo a ka thei ang ang ka ti phawt a in lo thlir zel mai dawn nia aw peih tur hi peih hmasa ila kan va ka peih har lutuk kha chuanin umm umm nakinah ka hah lutuk phang tih ka hlau a hei thawh peih tawh loh lama peih tur neih teuh phei hi chu tih hi peih awm lo maw hei tihian hlawm tapa pangang pawh awm se awm lo pawh ni se ka peih tur tho tho ni sia. Kan thi bik lo ang chu va hahthlak ve ni sa lo se chuan zia deuh tur nia mahse thlan tlak hianin a nuam ve han inbual fai la kan dam sawng sawng mai ni maw umm huh a han peih leh tawp ila tikhan a ni leh mai ang hei ka va ti tla nasa ve. Thingkung ah lutuk pawh hi maw hna ti tam nih chu tawk sawi lo chuan thil awl ai chu ni bik lo khawp mai chhar leh ngai ni ka ti tla nasa lutuk a. Mahni chet fel loh bawk an chhar phei leh a ni. Helai hi ka la hma bak deuh chu ni ta helai vel hi hei hi ka thawh zawh chuan chawl thei tur ang ngai tawh ang. Ka sam chu ni thla rah lo va sen ve aw tawrh aw sen in ti ve em chelek luk tawh kan khua han reh han reh zia hi hriat tu mi hi an awm lo maw tih mai tur hian a awm a keimah chiah ti hian ka vei a ka hlau ve thin nih chu eh. A rapthlak ve dan em em hi. Heng lai vel pawh hi tih chu ka duh khawp a naktuk lama tang khek ila a ni loh pawn tuk leh e tuk leh kha chu ka hman dawn lo a life kha kan ngai dawn sia chuan heng lai vel hi ka ti leh ngap ngap ka hmu atang khan ka rilru nuam tawh lo a ka thawk leh teuh teuh ang a vawikhat chiah peih ngai tawh. Peih paih peih nge paih ui lam dik thei lo ka duh erawh chuan hei heng lai chu fai uar tawh a a hlimawm khawp mai an thei te hmun pawh hi an su siau siau mai Pathian thil siam hi a lo van mawi tak em in ngaihtuah ve ngai em thosi te lah hi an vir bawk sia maw helai phei hi la tih vek ka duh a chempui han awm se han sat pawp pawp ila aw a man hla dawn sin ve tawh. ro ui kan thei te hmun chu a zo zo vek mahni kan lawm vang kha a la awm teuh sia a awm tawh reng reng hleinem a zo vek alawm ih ih a lo tla vel vek a ni hi hei a tla nasa khawp mai hei a tawh loh hi tam hei kan ram a la ni vek a maw mahse helai thing chauh hi kan hung a chhun chu thingkung khi kan hung tel duh lo a. Thih thaw khawp mai a, nuam khawp mai. Ka thil hmuh chhuah a thar hei hi naupang an nawr na thin maw hei khawlai ah an kalpui a an nawr na thin a tah hian hnah kha ka dang tiang ka hnuk phei dawn nih chu ka pawm vak vak ngai lo khan maw ka last na tawh aw. Tihian ka peng a. Hei naute nawrna kha lo tangkai hle mai kan lo dah mai mai a turn around Lalzo fate nawr an va chak ang tawh ve henglai pawh cut ka ngai a vawiin chuan ka duh tawk ang aw ka chau lutuk tangkai hle mai. Enough for today to be continue ti mai ang aw kan continue dawn nia aw remchang hmasa berah part one angin hei chu ni se. Garden lampang hna ah chuan in va vaiin bye bye vek u. Ka hlauh deuh pangang kha maw ka nu in ka nu ka hrilh a hei ka nu in a la dawn ni the one I'm so scared mom gonna catch that gonna eat it for dinner here mom wait you go behind this there saw mi hnungah sawn aw hei mi hnungah in awm a behind that. Oh, oh my god. You scare me. I don't see one. Mom, there he is. Don't Where? step. Ah, Mom, go! Go. Oh my god. Where? Where is that? Where? It was on the tree of someone. Oh, he's right here. Ow, Mom. Mom. Ah! Don't breathe. Ah, Mom, please don't. It's not funny. Oh my god. That's big. Let me. Mom, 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 no, you don't have to bring. I have a zoom it. Oh my god, why you enjoy so? Is it the I love only it. one? Yeah, mom, you're killing me, please. It's not funny. Oh my god, me roti chahiye. We'll give it. Oh, why did you come and play with me like that? Give it to Tori. Oh my and god, says, you're What's crazy. that? I don't know. There was a lot. I plucked it. Oh, it was that fuzzy tree. But okay. where when Let's did, give it to See, Tori. look, I cut all down, but Yeah. I found out there is tomato. Yeah, it's a wild one. They're not real tomato. Yeah, it is. It was it just grew from wildness. See, and then I wanna do this side too, but I want something I can cut. We don't have. Use the weed whacker. I'll do it.